Kamil bungriat na atangin engpo ni se heti hunlai hi chuan nula te kalo pom kwal tam to boka Margaret chu ka zuam thar ta hlia maya ama han biak le ka chak na chan ber po tunma angot kha ka ni to lo thu le ama ka ngam to zia han hriat tir ka chak wang hi ani a ngai zong te ma ila phubalak chak na ril ru chuan kala khata chu ka phubalak chak na tak po chu ama kala ngai zon wang chu alo ni chia boxi ani mihring ril ru han sual lu lul zia hi chu thil kan tum tlat to hi chuan chuan lam dorom ber po hi tan chan le ra birem changa kan hmang du zel mai ani hi chutia kumhni lai liam hnuwa drama ennom chhuana hmuna ka han hmule ta chu achunga ka thil phiar ruk ti hlawtlin tum chuan ka kher tan ta a theater chhunga chuan kamit ka han len kuala chhawng chung ni lovin chuan hnuai box pakhata chuan mahni chawin alo thu a a hmel alo dang lam vek to ka ti kha a hmui hmai vela chuan englai pu anui hmel aput angkha apu to lova alo tuar hle ani anga ala da lo ru reng ti po a hriat thei maya April thalai ani to na chungin sahmul thom hnalum ala in bel tareng ani ka thutna atang chuan mitla lo lek hian ka lo en renga chuta amit len kwal chuan mi han muta a mila hria ni awm tak hian ka chunga amit a futa a opera glass nen chuan mi han bi chianga mi hre chiang dot ngam lo ti hriat tur hian mi han nui se ya chutianga nui se chu hmeichhe chi bai buk ve na ani a chu mi chhon tur chuan lubu in ka chi bai let ngei do nemo alo ti man ka ring ma se in tingai sam le ama hre chang lo ni awm tak chuan alam hoya lu po bulo chuan khodang ka hoisan le ta a karil ru tak chuan nang chuan min la hrema la kei chuan tu nge ini ka hre to hleinem che ti ang hmel han put khum hi ka tumani min ngai hai pal nia a hriat tak awang chuan Margaret chuan khodang min hoisan ta a kamit sir chuan kho hui lam engkim chu ka hmuru reng maya an ennom chhuat chu an tan ta a Margaret chu theater hmuna englai ma hian ngun thluka an lem chan angai sak tak reng reng hi kalo hringai lova chu mi tum chuan ke ya po chuan an drama chan chu enga ma ka ngai sak chang lova Margaret thutna box lam ringot chu kamit mei ru a alam kamel ruti a hriat chhualo nan theito pa in thup chu katumpa boxi ani annu dewa chuan ama epchia box pakhata nu pakhat thu a en renglai chu ka phok ta a ami en chu ka han thlek chianga ka hmel hriat mi thin hi alo ni a anulat wanglaya Margaret ang buka valtin parlor anti ang mi hi alo ni to a nu chom lampang hi ani a avulai pela lemchan nalama in tuklu hi a han tum le a hmel le thiam na in a phasi lo chuta khopui milian mei chelukhum style tak tak zorna dor hongin eya zong ta a kumsomli akai to hnu po hian amit chula ler takani ngai sak der du tan chuan anei eizok po a kom thei takani ang a hming chu Prudence Duvarnofi ani Prudence chu nuto olsam tak mai ani boka kalamaron mel kwalai tak chuan kut kalo hoi khuma ka kut vai mi han mu chu ka be sei ange chuan bok chunga wa chuang kai turin miron hoi ta a abula ka wa thu chu tu lam nge I ena ka han ti a ani chuan Margaret Gottery ania atimaya e chuan imi hrian mi emni ka han ti le a Prudence chuan ni e alukhum style zong zong lam na ber kania lom ka then omnu ani hi ti in mi changa reudi antin thlera ominia lo ka han ti a Prudence chuan ni e in number 7 na a cheng kani a ka tukver chuan a in cheina pindan tukver a ep chi ani ati a kei chuan nula hmel thatak ni in an soi thin take ka han ti a Prudence chuan chu ilo la hre ngai na nge a han ti a kei chuan hre nang o ma se hmel hriat chu ka du alom ka ti a ani chuan a boxa son ka valu puyang che chu ati a kei chuan lu pui lo ve ti in ka changa ani ka box alo phei turin ka han ho yang chu ati le a kei chuan chutiang lamin ka ti lo dan pa ngai angin min hmel hriat tir la ka ti zo ka ni ti in ka changa a in lama mo ati a don lom ni ka ti a chu zong a khir dewang ati ta a engwangin mo ka ti a ani chuan le
mi thazar hnuaia hum ani awangin ti in mi changa ke chuan thazar hnuaia hum ti chu tongkam mawi tak mai ani chu tongkam omza nei ho si lo ka han ti a prudence chuan omzia chu nei e duik putar thik thu chedeu main a hum pe kalom mole ati a bakniars muna margaret le duik in char thu kha min hril ta a chu wang chuan tlangwalin an kom ngam lovamo ka han ti a chu chia chu ti in mi changa ani le tu in nge hruai hawnganga ka ti a prudence chuan ama duik putaran lo ngai rengma la nakin loka alo lang mayang ati a ani le nang hi tu in nge hruai ho don chi a ka ti le a tu ma in ti in mi changa ka hruai ho che rem iti angem ka ti a ani chuan thian inei tlatalom ati a ke chuan ka thian pa zong ngai mo du su pakom nuam tak mai ania a hoi hom thiam dana atul huna chuan mi atha fal mayang ka ti a nui pa deuh sak chuan arem ti ta a ka chhuwa san le don lai chuan so alom duik putara ka ti ati a margariti box lam ka han en lai chuan putar kum som sari mi vel turina margariti kuta grape ra phun a hlan lai mek hi ka han hmu a margariti chuan idu ve em ti ni om tak hian a grape phun chu prudence ilam hoi chuan aron lek chuaka prudence chuan nui chung hian alu alo thinga chutiang thil ka han soi chuak du zel te chu ano pang che thom hno deuh ilo ti po ani mai theia kamitla a margareti nung chang kala hmu chian zia entirna na ka soilan na mai ani chu guest on anen chuan prudence chu a boxa kan han lamta a bathlara kanom lai chuan duik putar le margareti ho tur khan mi mulvin mi an ron nok thoi thua ka margareti lo hnai lai tak chuan ka tirila ka trimle ta oi maya chu ti la ya duik putara han chan chang duik putara chan han chang tur chuan kum som lung in tan po kalo huam thei hial ome sakor tolai liernal tak maya an han in khal ho dun te chu chilputin kalo thlir vong vong mai ani prudence in kan thlen chuan aluk hum dor te chu min entira margareti chanchin chu kan soikai ta a guest on chuan chutia duik putora a omreng bik si lova chuan margareti tan chuan awahan kho har thlak om ve mole atita a prudence chuan zanlama hi chuan margareti nen chuan kanin kom rota a om nat le khosik awang hian zinglam dar ni thlen ma hi chuan am hil thei ngai lo ti in achanga ke chuan tlangwal khoi emo khoi tu tlangwal emo anei lovim ni a kalo ti a prudence chuan kan han hosan hnu hi chuan midang tu anom zui ka hrengai lo zantin dar som pakhata hian konti di en hian aron rim si a rimzin len tlai le lung hlu thi le ngun ne na thlem thluk atumani oma chutiang te chu a hnai lo mai si a ichunga a inseng so na sa to si a khongai lul to te ka han ti te hian idu le nangman ngai zong la ani mai temin ti sana kanduik putara la hi a hnok sak zia chi hlirina ro in rola a thik thu a chhena samai si a tuna te po hian margaret ina tu tenge lo chuang kai ti lo en thaturin a chhia hlo te chu kot thler kil khoi mul la ya son arukin asan tiri tir reng ta ve ang margaret din hun hi chu ka otlol lo ati a guest on chuan aloni tak chu mole ati a piano chu a thut chila wal vuak thum la thluk thar hi a han tum ta a prudence chuan longoi tu margaretin min awani ome alo ti a kan han ngai thak chuan prudence ti au thom hi kan hreta a prudence chuan min ko ta si a in ho mai angai to ang a han ti a guest on chuan hoi hom na chete po inei na nge tu in nge in leng ho turat nar ngai alo ti a prudence chuan ka kala tul khonga in min ho san mai ro a han ti le a ke chuan kan ho don lo vakal to kan lo om na nge kalo ti boka anei tu om lova mi ina in lo om athiang lovang ati a guest on chuan chuti kan local ve zelanga ani mai alom ati a chu phei chu a theilo deuh ati le a guest on chuan enge a theilovang margaret chu ka mel ria san pa ve renga I thu kher lo po in ka du hun ka tlo theyang chu ati a prudence chuan ma se pu armandiu wala hi la mel hriat ve heklo ati a guest on chuan ka in mel hriat chop tiranga ni mai alom ati le zela prudence chuan moilo ati le a
chuti lai chuan aron aw le ta vo aron aw le ta va Prudence si chuan tukvera ava chhawn ta a Margaret chuan enga tinge ka au che po a mi I chan du luk lo ati a Prudence si chuan in leng ka nei khanglang atina lom ti in achanga nar hola ani mai lom aron ti le a an ho du lo alo ti ve thunga Margaret chuan chuti chu ron len san la ani mai lom ati le a Prudence si chuan ka in chung bung ruwa hi an lo ling letin an lo lep se ve kang ti ka lau si alom ati le a tu tenge an ni a aron ti a nangma ron hmu du che an ni ti in achanga an hming tu tenge aron ti a Prudence si chuan pakhat chu ishiat mi Messiah guest to nakha a pakhat dang chu Armandu wara a in ti hei hi chu ishelowang ti in achanga Margaret chuan chu zong shelo top mai ma se ron shwai tel tho mai la ka in leng pa konti di enabula khohara thi lek lek ai chuan mi khwal mi hrang dai kompo ka thlahlel zoke ati a ka hming alo theih hil man ta tak tak chuna hi kalo ti em maya mi alo theih hil thlot ai chuan kamual phona tur zok po in min lo la hre ma se ka poi ti don lo nen guest na chuan mi a mu chak viau ka ring reng ani alo ti a Prudence si chuan itiza thlak mai e nangni a mu chak wang che upo ni lovin a in leng pa konti di ena anin wak zok le kani chu kawa hroyang che u a thate te in om tu mang che u komti di ena aya in kom nom lo vai si chuan mi amo phurle vek don ania ati a kan va in hroi pheita chu ama kum ni hun lai vela kanin hu pasak don tum ai ma khan ka zau thavin ka hel hol na se zoka ril ru fim engma ka pu hlei theilo komti di en chu tlangwa la wanglai tak mai hi ani a engma soitur shelo ni om tak hian piano bula chuan alo ding zum renga Margaret chuan hla enge mo mai hi piano a chuan alo khap fiama min han mu chu alo tho vata chibai pugeston enga tinge en nom chhuwa na huna khan ka box a ilo len du lo a han ti a geston chuan tlom le za ka dona tin a lom ti in achanga Margaret chuan mi khwal mi hrang nga lo thian thakara tlom le za te a om ve nga yem ni ati a geston chuan ani le ka thian pudiu wala ne na kanin hmel hria tir chu himin phal sak ngem atita a Margaret chuan chu phalna zong pi Prudence kuta zok hian ka peto ti in achanga ama a kun zau pa chuan ke chuan in hmel hriat non po ka ngai lowang in hmel hriat tir non po ka ngai lowang tun ma kum ni khan kanin muto alo ti a hun hlui chui chhuat tum ni om tak chuan Margaret chu a han ngoi wang wanga